fur pui alo her chuak le to a mi pui te kan su adona ni lo sen sa war ma se kan holama chuan ro pui na sa tak asu le thei ti hria in kan hulna tur le kan himna tok tur kan in ngai tu thiam a tha ome tual thana ra phak kum sang kha zakwa song kwa pali october tha thil thleng ra thak tak mai kha ania North Carolina a chung ko pakhat David ate chung kwa anupui Susani le an fapa te pahi Michael le Alexa kum thummi le kum khat le thani vel bora upa te thil ton ra phlak tak kha ania chung ko hlim ngai lo mi an ni chu kan ti thei lawanga ma se nu pa in hau reng boi reng an ni thung an nu pa in ka chuan chiat lama pan zel awangin Susani chuan ngai zong dang te anei hiala an in then nu rei wak lawa chuan tum khat chu Susani hian a fapa te pahnih le akar chu ruk bo ani thu police station a report a mang angin police station a chuan ava trap ta chiam mai police te chuan an han chui chianga an khua le an veng vela tlom ngai mi pui te chuan na sa takin an zon pui bok an rama news channel lian tak tak te chuan Susani te chu an koma akar le a fapa te ron rubo tu chu mi pakhat vun rong dum lam niin asoya khongai taka a fapa te tal pelet le sham turin TV channel kal tang chuan angen ta chiam ani forensic SLED agent Caldwell chuan voitam tak Susan Smith te chu a interviewa an kho sheriff Wells le FBI te le an kho dan le hetiang lam thui mi sang in tel khom te chuan Susan thu soya hian thu dik tok law om ni nan sia amai ro chu thil chiang fak engma an hmu lo awangin an la chui zel ani kidnap an ni chuan tlan chhona sum dir tu an nei boxi lo chu an kho sheriff chuan Susani te nu pa chu a ring hlel hle a amai ro chu tuar tu an ni angin an mani khongaya ngai sak tu ni chu a hna tur a angai ve tlat pi Susani chu angai sak hle bokani niruk vel ngor taka chui ani hnu chuan Susani interview na then khata an pa nen thlapang taka kut in vuan chota an thu dun te a hmu chuan a khongai le zual hle a an fapa te ruk bo ani hnu ni kwana chuan thil omzia a fia don ta thil pakhat chuan a benga ver kher mai midum pakhatin akar aron suam na hmun nia pi Susanin a soina hmun kha kar in suam nan chuan hmun wal au le oi om lo tak ani ti le an family background apatak a in ti hlum hnuwa pason ho sa tak mai aneya alano pandeu laya apason nen an lo in him hnai thin hle ti te chuan Susani hi rin bur chi ani lo ti ati chiang hle an kho sheriff Wells chuan thiam tak mai in puan ti ratum ta a Susani point Wells a hi amirin berani an biakina chuan tongtrai turin sheriff Wells anen chuan an kala Wells a chuan tongtraya in puan na nei turin atia adot soi zong a hriat chu vek to thu a soi meu chuan Susani chu a in puang ta ani Wells a chuan dot tlem le tongtrai na chuan Susani a in puan tir ta ani ati hial ani tuta an kho dil lian taka chuan a fapa te pahnih chu a kar hnung si ta an om tur thu a soi chuak ta tui thiam te kawin kar chu an zong ta a he tu hian an khopum pui chu abar khai chiang kher mai courta trial na chuan defense lam prosecutor chuan Susani chu kar chunga khan athito a fapa te pahnih le anin nei album le in nei korte kar chunga khan mu ania engtin tin emo luya atlak ve main ataksa hi achuak pal mai ani a in ti hlumani ati hial ani tiang zoka an han chui zel chuan Susani hian in ti hlum chu atum ngeya a chan chu an boss fapa abial pa ho satak chuan fanei to chu anei du lo thu a soiwang ani atira chuan ama hringtu anu bula no pangchu da ama chu in ti hlum aril ruka ma se ama kan lo soi to ang khan an family background kan en chuan apason khan teenager ani lain mi pat mei chiat na khung kai na lo ti boi thina alo len deuh hnuwa pasal anei ma hret tin anin kop thin bok ti te hriat ani le a
kha wang khan anu bula chuan naupang te chu a da leh lo niin a sawi a pasawn pawh chuan thiam lo na a nei ve thu a sawi a naupang laia a enkol dan te chuan a tu te pahnih thihna ah hian ngawng lian tak a nei a poi a tih thu a lo sawi ve bawk a tawpah suseni chuan an pathuma dila chuan an nunna tih tawp ho mai a du a motor gear te chu neutral ah chuan a dah a voithum lai a tih kual hnu chuan motor atang chuan chhuakin handbrake chu sutin motor chu dila a fapa te nen chuan a tlan liam tir ta ani zukchan le chu du ma se motor chu a pil ngal wang thu a soya ma se hei pawh hi mithiam ten an han zir chian le vel hnu chuan minute som vel chu thlapang takin motor chhunga naupang te chu an ladam tih hriat ani minute ruk vel a motor ang hi chu glass phui vek a dah chuan tui chunga ala lang thei tih hriat ani bawk a dawt sawi le a thil tih awang chuan midum hoin nasa takin hmuhsitna an tawka kut pawh an tuar nasa ni tiin an khawchan chin bu thenkhat chuan an ziak bawk ram mipui ten an khawngei awangin thil tam tak an thei ang an ti ve nasa em a midum an chep le zual pha a hun lai phei chuan pon pawh an chuak ngam ngai lo ani a chet dan te nom tak awang hian susani chu thingei tura du tu tam viau ma se dam chung lungin tang tura achung thu rel fel ani zawk ta ani hun rei tak zela kum som thum lai mai atan hnu chuan chhuah dil na hun a nei a amai ro chu a chhuah dil na chu ngai tu sak ani le a pasal hlui le mitam takin phulo an ti awangin tun thlengin zela chuan ala om reng ani a chan chin shami te na an soi le zel dan phei chuan zel atan tir lam hian drugs a khoina se em a zel veng tu te zinga mi pakhat nen pawh an lo che pui thei viau ti man chu ani bawk ma se kum som thum lai atan hnu ah hi chuan a piang thar ve to tak tak te pawh ani mai thei a in chhir thu te chu a soina sa hle a mai ro chu tang chhun zom zel tura achung thu rel hluk ani ta tho ani naupang te pahnih thlabak taka anom tur ngai tu hi chuan a pasal hlui naupang te pa soidan ang deuh hian a hremna hi ala nep ma te ka lo ti ve ngota